Ale tun hi mual nuam tlangah kan awm a saw champhai vel a ni a boruak hi thing thawnawm khawp mai ni sa over lo va van pawh tiang khian a ni a a chhum mawi tawh khawp mai sunday sunday tlai a ni bawk a an awm nek nek mai a duati te nen hlute te nen radin te nen mual nuam ah kan kal a nuam kan ti tlang khawp mai a. Lays kan han kan zu ei a ni ringawt alawm a tlang pawh a nuam bawk a. He khai a va phei ve dawh te chu a va han bawr em em ve e tia e e tia he. U te hmu mi. He lampang hi chu chhum a zing nasa khawp mai a chhum dum a bikin boruak hi theng tawh nuam an ti khawp mai a kalpui te hianin. Umm an lo kal mek a duati pawh a chak khawp mai hei ama puak puan a khai leuh leuh a ni duati a nuam em nuam a kal leh ang aw umm ni dangah pawh kal zel ang aw pipi te nen kal ang aw duh em duh maw ni e boruak hi van nuam a eng lutuk a ni sa lutuk lo maw nuam khawp mai. Saw lampangah sawnin khi lampang hi chu engmah a awm lo a. Umm an rawn kal den den a awle thla kan la dawn a ni e thei a va han chak em em ve a kan ni la te e thei a va han chak ve le thla kan la ang aw.